Kan channel lo thlir a lo ngaithla thin tute in zavaiin chibai leh vek ule. Ka rina chu ka hria episode sawmna a kan thupui tur chu inneihna, inthenna leh remarriage license chungchang a ni. Nupa inthenna hi khawvelah hian a hluar hle a, Hmun thenkhat-a chhungte inbiak remna avanga innei, arranged marriage, kan tih ang chi te pawh inthen leh te an awm laiin hmangaihna avanga mahni duhthu ngeia innei te lakah pawh inthenna a tam tho mai. Mizoramah ngat phei chuan inthenna hi a hluar hle a, khawvel anga chhut pawhin Mizoram hi inthen tamna ber pawl niin India ram state hrang hrang zingah phei chuan A percentage a chhutin kan filawr lak mai a ni. Inthenna chungchangah hian enge Catholic Kohhran ngaihdan ni a, inthen tawhte chungah engtiangin nge hma a lak thin lo en ho ila. Inneihna Inneihna hi hmeichhia leh mipa induhna vang chauh ni lo, Pathian duhdan leh a ruahmanna vanga awm a ni a. Chuvangin, amah Pathian hi inneihna dintu a ni. Inneihna hi mi pahnihin hmangaih, hmeichhia leh mipate duhthlanna hmanga thu an thlunna a nih avangin, intiamkamna leh inremna satliah a ni ngawt lova, thuthlung a nih zawk avangin mihringte phel leh theih a ni tawh lo. Tin, Inneihna hi mipa leh hmeichhia inkar mai a ni lova, Krista leh a Kohhran a khawih tel a, sakramen a ni. Nupa inthen tawh si, mahse, kawppui dang nei leh tawh chuang si lo te chungah hian Kohhran hian hremna a nei hran lova, chutiang bawkin nupa inthen Kohhranin a hmaa an inneihna kha Kohhran danah tling tawk lova a hriat tak avanga a pawm tak loh hnuhnawh annulment a pek te lah tuna kan sawi tum ber hi a ni rih lo. Kohhran dan ang thlapa innei tawh hnua inthen leh Kohhranin annulment a pek si lova midang nei leh te hi Kohhranin a phuar thin chu an ni a. Heng mite hian tul bik riau leh thih hlauhthawn awma an awm te a nih ngawt loh chuan Sacrament an dawng thei lo. Inthenna chungchang Catholic Kohhran innghahna ber pakhat chu Isua thusawi, Tu pawh nupui ma a nupui dang nei apiang chu ui re a ni. Tu pawh mi nupui mak nei apiang chu ui re a ni. Tih leh, Tu pawh nupui ma apiang chuan inmakna lehkha a hnenah pe rawh se a ti bawk a. Keirawh chuan tu pawh uire vang ni lova nupui ma piang chuan a nupui chu a uire tir a ni. Tin tu pawh mak hnu nei apiang chu a uire ni tih ka hrilh a che u, tih te hi a ni. Catechism of Catholic Church chuan inthenna hi natural law dodalna nasa tak a ni a ti a, nupa ten an dam chhung atan cheng dun tura Zalen taka an intiamna thuthlung kha a chhu chhia a ni. Inneih sakramenin a lo entir chhandamna thuthlung chu inthenna hian a ti hmelhem a. Civil law in lo phal pawh ni se midang lo va neih leh hian nupa inkar chhe sa chu a rawn ti chhe nasa leh zual a. Chuvangin midang va nei leh tu kha mite hmuhah ui re reng a lo ni ta a ni. Chhungkua ah leh khawtlang ah buaina a thlen avangin inthenna hi thil tha lo tak a ni. He thil tha lo hian nasa takin a kalsan tak a then hnenah harsatna a thlen a, naupang te pawh an nu leh pa te inthenna avang hian rilru ah hliamin an awm a, awmna bul fuk pawh nei lovin an nu leh pa te hnenah an kartawn mai mai fo bawk. Inthenna hi thil intihhmuh theih a nih vangin vangtlang tan pawh hri tha lo tak a ni. Civil law in nupa inthente zinga pakhat zawk chu thiam changtu zawkah a dah a ni thei a, ani hian thil a tisual hran lo thei. Mahse, inneih thuthlunga rinawm tum tlat amaherawh chu a kawppuiin dik lo taka kalsan tak leh mahni thiam lohna nasa tak avanga dan ang taka inneihna tichhetu chu in ang lo tak an ni. Hei vang hian alawm Pathian pawhin, In mark sum chhuah hi ka huat zawng a ni. Rinhlelh awm deuhin awm suh u, tiin min hrilh. Tlangval hausain chatuan nunna a neih theih nana Isua hnena a tih tur a zawh khan Isua chuan thupekte zawm turin a hrilh a, chu thupekte zingah chuan i uire tur a ni lo tih pawh a tel nghe nghe. Khati taka Pharisaiten inmak phal an nih theih nana Mosia dan tlawhchhana thu an rawn zawh pawh khan Isua chuan Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se tiin a lo hrilh a nih kha. Pa Pathian meuh sawi, a Fapa Isua meuhina a sawi nawn. Inneihna hi keini mihringte lo then hran mai mai chi a ni lo. Mosian inthen a phal. Farisaite a hnenah an lo kal a, amah fiah nan, Engvang pawhin miin a nupui mak a thiang em? an ti a. Ani chuan, A tir ata anmahni siamtu khan hmeichhia leh mipa ah a siam a. Hemi avang hian mipa in a nu leh a pa a kalsan ang a, a nupui a vuan ang. Tichuan an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. A ti tiin chhiar lo vem ni? Chutichuan pahnih an ni tawh lo va, tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chuvangin Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se tiin a chhang a. Anni chuan a hnenah, A ni leh engatinge Mosian inmakna lehkha peka mak tur thu min pek si? an ti a. Ani chuan an hnenah, Mosian in thinlung kho avangin asin in nupuite mak a phal ni. Nimahsela a tir ata chutiang chu a ni si lo. Kei chuan ka ti a che u. Tu pawh uire vang ni lova nupui maha midang nei apiang chu a uire a ni, a ti a. Farisaiten an zawhna, Engatinge Mosian inmakna lehkha a pek a, mak tur thu min pek si? tia an zawhna chu Isua'n Genesis bung khat chang 27 leh Genesis bung hnih chang 24 hmanga a chhan te te hnuah ama thuchhuak ngeiin a han belh a. Chutichuan pahnih an ni tawh lo va, tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chuvangin Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se, tiin. Engpawh ni se, engvangin nge Mosia hian inmakna lehkha pek hi a lo phal? Farisaite ṭan chhan chu miin nupui a nei a, a chunga thil mawi lo eng emaw a hriat avanga a mit a tlun loh chuan inmakna lehkha a ziah sak ang a, a pe anga an in ata a chhuah tir tur a ni. Tin, a in ata a chhuah hnu chuan midang a va nei thei ang tih hi a ni. Pathianin Sinai tlang atanga thupek sawm a pek hma daih tawh khan Israel te hi Aigupta khawsak zia chuan a lo hneh ve hle tawh a. Hei vang hian nupui pasal inneih pawh an ngai thu tak vak lo va, inthen pawh an awlsam khawp mai. Hotute thusawi an ngaithla tha duh lo va, an thinlung a sak tlat avangin Mosia hian inmakna thu-ah pawh hian an thinlung a sak em avangin an nun dan hi a enliam ve ta mai mai zawk a ni a. Dan angin inthen hi a phal tihna a ni reng reng lo a, he mi chungchangah hian thupek pawh a siam reng reng lo. Chuti a nih si chuan Isua ngeiin engati nge Mosian in thinlung kho avangin asin in nupuite mak a phal ni tia a sawi kan ti leh thei awm e. Greek thumal epitrepsen hi Mizo tawng chuan phal tihna a ni a, hei hian pawmpuina lam a kawk kher lo va, enliam ngaihsak lo, awmdan ang ang a awmtir, haider tihna pawh kawk. Chuvangin Mosia khan Israel ho thinlung sak tak nupui pasal inthen thin te kha a en liam a, a lo haider thin a ni. Hetiang deuh chiah hian milem biak chu Pathian duh lo zawng ni mah se, Paula pawhin milem be thin Atheni mite chu Pathianin an milem biakna ata a lo haider thin thu a sawi. Chung kan mawl lai te chu Pathian chuan a lo hai der thin a, tiin. Chuvangin Mosia hian inmak hi phal lo mah se, a va sawisel kher lo va, a enliam ve ta mai mai zawk a ni. Tin, midang va neih lehna thu a sawi pawh hi inmark a phal vang ni lovin inmarkna a lo awm tak si ah chuan inneih thianghlimna ta an kalsual lutuk loh nan kal leh zel dan tur a hrilh mai zawk a ni. Uirena vangin a inthen thei em? Isuan amah fiah tumtu Farisaite hnenah, Tu pawh uire vang ni lova nupui ma midang nei apiang chu a uire ni, a ti a. Helai bung leh chang han chhiar a, uire vang ni lova a tih hian kawppuite an lo uire a nih chuan a then thei ni maiin a lang. Chuvangin inhnialna pawh a chawk chhuak tam a, nupui pasal then duhte tan chhan pawh a ni reng a, mahse he an tan chhan hi a dik reng em? Kan hriat theuh angin Bible ziakna hmasa chu Greek tawng a ni a, chu lamah chuan han lut ta ila. Greek tawngah hian mipat hmeichhiat hman khawlohna, tunlaia innei si lo, nupa angreng deuha khawsa dun te pawh hi a huam. Chumi sawi nan Porneia hman a ni a, Uire pangai sawina chu Mawicheia a ni. Tin, inlaichin hnaivai inneih phal loh chungchangah pawh Porneia hi hman a ni bawk. Porneia bik chungchang hi Isua leh Samari hmeichhe inbiaknaah pawh khan a chiang viau awm e. Samari hmeichhia khan pasal panga lai a nei tawh a, Khang a pasal lo neih tawh te kha dan ang thlapa a nei leh nei loh chu hre lo mah ila, tuna a kawl lai mek nen hi chuan an innei lem lo a, an khawsa dun ve mai mai a ni tih a hriat theih. Chuvangin, an chungchang chu Isuan ti hian sawiin, Tuna mi i neih hi i pasal a ni lo reng a ni, a tihsak a. Tichuan, kan chang thlanah hian Mawicheia ni lovin Porneia hman a ni a. Chuti a nih si chuan he thu min hrilh tum zawk tak chu mi tu pawh innei pangaia innei tawh te chu then theih ni loh mah se mipat hmeichhiatna hmang duna nupa anga lo khawsa ve mai mai te chu innei tak tak an ni lo va, an khawsak dunna kha inneihna a tlin loh avangin inthen thei an la ni a tihna mai zawk a ni. Dan pangai ang thlapa inneite chu engti kawng mai mihring lo then theih a ni lo, Pathian zawm tawh an ni si a. Inmak chungchang Mosia zirtirnaah hian inmakna lehkha hmangin nupui mak a thiang a, mahse Isuan inmakna reng reng Uire vang ni lo chu a pawm lo va, mak hnu nupui a nei leh pawh uire a ni tih a zirtir. Isuan inmak chungchanga zirtirnaah he thu hi a sawi nawn leh a ni. Heta uire tia lehlin hi a dik hlel deuh a, Greek tawng chuan Moicheia tih tur a ni. Mahse Greek thumal dang Porneia zawk a hmang a, hei hian mipat hmeichhiatna, hman khawlohna eng pawh a huam a, innei si lova nupa anga khawsak dun te leh inneihna thianghlim lo laichin hnai inneihna pawh a huam vek a ni. Helai thu hi Kohhran chuan dan lova innei emaw, laichin hnai innei emaw a sawina ah a pawm a ni. Remarriage License. Tu pawh dan ang thlapa an inneih tawh a, nupa nun pawh anmahni remtih dunna ngeia an hman thlap tawh chuan inthen theih a ni lova, thihna chauh lo chuan eng dang mahin an inneihna chu a thiatin a phelh thei tawh lo. Nupa chu pahnih an ni tawh lova, tisa pumkhat an ni tawh zawk. Pathianin a zawm tawh chu mihringin then suh se tih a ni si a. Eng lekhaw le, Mosia khan thuthlung hlui hun lai khan remarriage license a lo pe a ni mai thei. Mahse keini thuthlung thar fate chu amah Isua ngeiin chiang takin inthen thei loh thu min zirtir tawh a. Inthena innei lui te chu uire an nih thu pawh min lo hrilh tawh bawk. Mosia zirtirna nge kan zawm dawn Isua zirtirna le? Isua zirtirna hi a zawm nuam lai chiah zawm a, a khirh lai apiang thlauh thla thin kan nih chhung chuan Farisaite pawh kan tluk meuh lovang. A nihna takah chuan remarriage license hian inthenna hi a tipun lun ni berin a lang. Mizoramah Kohhran lian zawk ten awlsam taka remarriage license an pek avangin kan mi leh sa ten awlsam takin an kawppui te an then a. midang an nei leh mai thin. Hei vang hi a ni ngei ang, India ram state zingah Mizoram hi nupa inthen damna ber zinga mi a nih hial ni. Mahni kawppuite thena midang nei leh te zinga a pawina hre lo chuan hei hi Pathianin warning a pekna a ngai mawlh teh se. A nih leh thil sual titute chuan Pathian ram an luah lovang tih inhre lovem ni le? Bumin awm suh u, inngaih hmang te emaw, milem betute emaw, uire te emaw, mipa inzuar te emaw, mahni anpui kawp ching te emaw, ruk hmang te emaw, mi duham te emaw, zu ruih hmang te emaw, mi sawichhiat hmang te emaw, suam hmang te emawin Pathian ram an luah lovang. Finna lehkhabu chuan thihna hi Pathian siam a ni lova, minung boralna hi a lawm zawng a ni hek lo tiin min lo hrilh a. Chuvangin, thihna avanga inthenna leh nupui pasal inneih lehna erawh Kohhran ngaihdan a zau khawp mai. Paula pawhin hmeichhe pasal nei chu a pasal dam chhung zawng danin a pasalah phuar belh bawmin a awm thin. Nimahsela a pasal chu a thih chuan pasal kawngah dan ata chu phelin a awm thin. Chutichuan a pasal dam chhunga midang a neih chuan uirenu an ti ang. A pasal a thi erawh chuan chu dan ata chu phelin a awm a, chutichuan midang nei mahsela uire a ni lo. Thihna erawh hi chu mihringte thuneihna piah lam thil a ni a, chuvangin thihna avanga inthenna a nih a nih chuan Kohhran chuan nupui pasal dang a neih leh a remti a ni. Thlirtu leh ngaithlatute a tawp thleng min ngaihthlak sak avangin kan lawm e. Min lo la subscribe lo a nih chuan min lo subscribe la. Video dangah topic dang nen kan inhmu leh thuai dawn nia.